May ni 26, Mi inpe zo a hmei a pate nen. Unaute u, a kohna che u hi ngaihtuah teh u. Tisa lama mi fing tam tak te, mi chak tam tak te, mi tha tam tak te koh an nih loh zia hi. Korinth thawnkhat bungkhat chang 26. Mi zawng zawngin hmun thuhmun an luah thei vek lo. Mahse tu pawh Thlarau Thianghlim kut hnuaia mahni inhlan thianghlim te chu Krista thuhnuaiah an awm ang a, a hmei a pa inhlan thianghlim te tan Pathianin kawng a buatsaih sak zel ang. Ani chuan kawng hrang hrang leh hmanraw chi hrang te hmangin a hna a kalpui zel dawn a ni. Thlarau chhandam nana a hna thawk tura Lalpan a hman tur te chu mi talent nei tha ber ber te, dinhmun sang luahtu te emaw, lehkha thiam sang tak te emaw chauh a ni dawn lo. Hamthatna tlem te chauh nei mi tam tak a hmang ang. Hmanraw tluangtlam hmangin mi hausa leh ram neitute chu thutak rinna lamah a hruai ang a, chung mite chu a hnain hma a sawn zel theih nana tanpuitute an la ni ang. Pathian tana thil ropui tak tak titute hi mithiam chungchuangte an ni fo lem lo. Rawngbawlna atana inhlana piangte hmangin Lalpan thu a sawi thei a ni. Mitin nunna leh thihna kar an duh zawk thlangfel tura thuchah Thlarau an manin mumangah pawh kan la hmuh loh hna chu hlen a ni tih kan la hmu ang. Ramthim rawngbawla thlarauin a hmei a pa, thalai leh upa te a thawh hunin Lamlianah leh Daia te kal chhuak mi tam tak kan hmu ang a, mi rinawmte chu lo lut turin an nawr dawn a ni. Thlarau man tura thawktute chuan Krista thawhpuia a kawhhmuhna zawm leh a kaihhruaina zui tura intiam an ni tih hre reng rawh se. Nitinin chung lam atanga thil tih theihna dila dawng zel tur an ni. Chhandamtu hmangaihna te, a theihna te, a ngaihvenna te, a duhawmna te an ngaihlu reng tur a ni. Ani chu an thlarau lam beram pu leh hotu pa angin en sela. Tichuan, vana vantirhkohte leinatna leh tawiawmna chu an dawng thei ang. Krista chu an hlimna leh lawmna lal lukhum a ni ang. An thinlungte chu Thlarau Thianghlim thunun a ni ang a, thahnem ngaihna thianghlim nen chhuakin an beihnate chu an puanchhuah thuchah pawimawhna nen inchawih tawkin thiltihtheihna thuam an ni ang.